Leviticus bungsong pangana tinlal pa chuan Moses le Arona abia Israel thate chu bia ula an nena mi pa tu po ati sa athil apu chuan athil pu da wang chuan a bolhlo ani athil pu chung zong chu a bolhlo ani ati sa a chuan a pu drengemo apu chu dan ema po ni sela a bolhlo tho ani thil pu ta mut na khum to phot chu a bolhlo anga a thut na to phot chu a bolhlo bokang tin tu po a khum khoya piang te chuan an puan te an suanga anin bol turani tlailam thlengin an bolhlo ang thil pu ta thut na a thua piang te chuan an puan te an suanga anin bol turani a tlailam thlengin an bolhlo ang tu po thil pu ta ti sa chu khoya piang te chuan an puan te an suanga anin bol turani a tlailam thlengin an bolhlo ang thil pu ta chuan mi bolhlo lo chil a chak chuan a puan te a suanga a in bol tur ania tlailam thlengin a bolhlo ang chuan na engpo thil pu ta chuan na chu a bolhlo ang tu po a in nga na nu thil khoi a piang te chu tlailam thlengin an bolhlo ang chung thil choi son tu a piang te chuan an puan te an su anga an in bol tur ani tlailam thlengin an bolhlo ang tin tu po thil pu ta chuan a kut tleu lova a khoi a piang te chuan an puan te an su anga an in bol tur ania tlailam thlengin an bolhlo ang thil pu ta hlumbel khoi nu chu ti ke turani tin thingbung bel zong zong chu tleu fai vek turani tin thil pu ta chu a thil pu ti thiang hlemani chuan a in then na ni sari a in tukanga a puan te a suanga lui tuya a in bualanga ti chuan a lo thiang hlim to ang ani riat ni chuan thu ro tu khat emo parvano tu khat emo kengin lalpa ma a in biak na puan in kongkabula akalanga pui thiam a peturani pui thiam chuan sual thoinan pakhat halral thil hlana pakhat a hlan turani chutiang chuan pui thiam chuan a thil put thuwa lalpa ma a in remna a siam sakang tu po impol la chi ama atanga a chhuah chuan a pumin a in bol vek turania tlailam thlengin a bolhlo ang tin sil fen te savun te in pol la chi omna to phot chu suk faya sil fai vek turania tlailam thlengin a bolhlo ang tin meichia amut pui po in an pani in anin bual ve tur ania tin tlailam thlengin an bolhlo ang meichia in thil put ania ataksa atanga thil put chu thi ani chuan nisari chung chu a bolhlo ang tin tu po ama khoya piang chu tlailam thlengin an bolhlo ang a bolhlo chunga amut na to phot chu a bolhlo anga a thut na to phot po a bolhlo bokang tu po a khum khoi a piang te chuan an puan te an suanga anin bual turania tlailam thlengin an bolhlo ang tu po a thut na khoya piang te chuan an puan te an suanga anin bual turania tlailam thlengin an bolhlo ang khuma thil om emo a thut na a thil om emo khoya piang te chu tlailam thlengin an bolhlo ang tu po in an mut puya a bolhlo na chu an kai chuan nisari an bolhlo anga an mut na khuma piang chu a bolhlo ang meichia a bolhlo hun pa ngai ni lova ni rei fe a thi apu emo a bolhlo dan pa ngai aya rei a thi apu emo chuan a bolhlo na dan pa ngai chunga a om thi nangin thi pu ta a bolhlo chung zong chuan a om bok turani a bolhlo ani a thi pu chung zonga amut na khum to phot chu a bolhlo dan pa ngai hun laya a khumang ani anga a thut na apiang chu a bolhlo dan pa ngai hun laya a bolhlo angin a bolhlo ang tu po chung thil khoya piang chu an bolhlo anga an puan te an suanga anin bual turania tlailam thlengin an bolhlo ang ama ero chu athiput chu ti thiang limani chuan nisari a in tukanga chumi nuwa chuan a lo thiang lim to ang tin aniriat nia thu ro tu khat emo parvano tu khat emo akenganga in biang na puan in kongkabula pui thiam a peturani tin pui thiamin sual thoinan pakhat halral thil hlana pakhat a hlan turani chutiang chuan pui thiam chuan thipu ta a bolhlo na thuwa lalpa ma a in remna a siam sakang hetiang hian Israel thlate chu an bolhlo na ata chu in ti hrang turani an zinga ka biak buk an ti borban chang po a an bolhlo na awanga an thilo na hei hi thil pu ta tele bolhlo pha a in pol na chi chuak te ta na dan chu ani an bolhlo na awanga pe sam lo te a meya pa thil pu ho te meichia an bolhlo laya mut pui tu te tan po ti in